Ulusuri chhawrthlapui a ziaktu Zochhumpui pa a chhunzawmna. Sawna chuan Ruata a rawn hmu chu, Ruata enge heta i rawn tih? a han ti a. Ruata chuan, Sawna, ka rawn zawng che a ni. Aizawla i thil hmuh kha sawifiah ka duh a ni. Ka ngaihzawng a ni lo. Sawifiah ka tum pawhin i ngaithla duh si lo va. Nang lo chu tumah hmangaih dang ka nei lo a ni. Sawna thudik ka hrilh che a ni, a han ti a. Sawna chuan, Ruata, kha nu kha i bialnu ni lo maw? Ka nei ang che tiin i tiam lo tak tak maw? A han ti leh a. Ruata chuan, Sawna, dawt ka sawi lo. Kha nu kha ka bialnu ni lo. Neiah pawh ka duh lo, a han ti leh a. Chung sipai ho zinga an commander chuan, Sawna, he pa hi tunge ni? Engtin nge kan camp rawn hmuh a rawn hmuh theih? Kan thah ngai ang. Bangladesh sipai hrilh vaih se chuan min rawn bei nghal mai dawn asin. Tunge i nih ban phar rawh a ti a, pistol in a rawn tin ta mai a. Ruata chuan muang changin a ban chu a han phar a, Sawna chuan kal tir rawh u, ka thian pa Ruata a nih kha. Aizawl Mizoram a awm a ni, misual a ni lo a han ti a. Mahse chu Shanti Commander chuan a kal thei lovang, kan camp hi tuman an hmu tur a ni lo. Nung nungdama kan kal tir chuan a sawi darh ang a, kan tan a him lo a ni. Tiru, ka hovin sawlai sawn va kap hlum ang a ti ta mai a. A hote pali puak rang carbine leh AK 47 keng the thaw chuan an zui ta a. Ruata chu an hmaah ban pharin an kal tir a. Ruata chuan an kal dawn chuan, Sawna, i nau Tara in a ngai hle che a, lo haw vat rawh se tiin min chah a ni. Sawna a tawpna atan ka duh chein ka hmangaih ber che a ni. Tumah midang ka nei lo, min ringhlel suh a ti leh a. Chulai chu a hnungah Shanti sipai pakhat chuan silai kawmin a rawn chhu awrh mai a, Sawna chu a tap chul tawh mai a. Chakma tawngin kha mi kha that suh u, ka hmangaih leh duh ber a nih kha, in duh leh keimah hi min that zawk rawh u a ti chul mai a. Mahse tuman an ngaihsak der si lo. Ruata liam tur chu a en zui tawk tawk a, Ruata ka hmangaih che a ni tiin an han au zui a, rei lo teh chuan silai a puak ta zawt zawt mai a, Sawna chu a au tuar tuar mai a, Aw Ruata i thi ta maw? a ti a, a zawi hnawk mai a, nikhaw hre lovin a thlu ta a. Sawna a rawn harh leh chuan Shanti Bahini sipai pakhat chuan a lo kuah reng a, Mi Sawna i lo harh tawh maw? Kha ka tui thawl a tui hi in rawh a ti a, a tui chu a han tulh a. Hetih lai hian Shanti sipai Ruata kap hlumtu tur zinga mi kha a lo lang a, Mi panga lo kal rawh u, Commander in a ti, a rawn ti a. Shanti sipai panga chu an phei ve leh ta a, Sawna dawmtu sipai chuan an phum dawn a niang a han ti chu Sawna chu a tap leh ta a, Aw Ruata, ka va han lei nak tak che em? Keimah vangin heng thleng thleng i lo kal a, i thih phah ta a. Mi hmangaihna chu Agape hmangaihna a lo ni ngei e. Ruata thih ve daih ka duh ka va duh tak em? Keimah dik loh vek a ni. Khawnge Ruata ruang chu an phum hmain vawikhat tal ka hmu ve teh ang a ti a. Va kal a tum chu Shanti sipai chuan mi sawna kal lo ve, a hmuhnawm loh viau ang. Haw i patea te in lamah haw zawk rawh, ka va hruai ang che a ti a. Sawna pawh chuan hnial lovin Mahmuam lam chu an pan ta a. He Shanti Bahini sipai hi Sona chungah a tha hle a ni. Sona chu a tap a tap mai thin a, chaw ei thei lova a muhil thei hek lo. Lungleng reng rengin a hun a hmang a ni ber mai. Ruat a thihna chhan pawh amah vang vek a puh lo thei lova. Vanapa Hall bul MSD Bus Station lama bula Ruata a han ben lai te kha a han dawn kir thin. Ruata khan insawifiah an tum pawhin a ngaihthlak sak duh lova. Tunah a rawn thih phah ta a ni a, Aw Ruata a va han pawi tak em? Ruata ka hmangaih che asin. Tunah chuan pial lei daiah riah run i rem ta si a, biak phak pawh i ni tawh si lo. Ruata, i tel lo chuan dam bik pawh ka duh lo. He khawvel hi a ruak vek tawh a ni, a han ti thin a. Ruata nena Calcutta khawpuia an intawn tirh lai vel te, an bazar dun lai te kha Ulusuri an an huana hna an thawh dun lai te, Len an den dun zan te kha koh kir theih a ni tawh si lo. Hmanlai an chang dawn ta si a, Sawna chu a mittui a tla zawih zawih reng mai a. Sawna chuan Mizoram lama hawn mai a tum ta a. Lungleng reng reng a helai mi rama kur kur mai zawng a dik dawn lo ve. Khi lamah nu leh pa te, unau te leh thian te kawng awm ila a zia deuh mahna a ti a. A patea chuan Mizoram ri thlengin a rawn hruai a, a let san leh ta a. Sona chu khualzin dangte nen Mizoram an rawn lut leh ta a. Ulusuri an huan hmun a lo thlen chuan a kalpui hote chu, Min lo kalsan tawh mai rawh u, hei hi kan huan a nia, han fankual ka duh e, a ti a. An kalsan ta a. An thlam an lut chu a tap rawih rawih mai a, Ruata, heng kan thlam te hi hlim taka kan riah hona thin kha a nia, a va han lunglen thlak ve le. Sawnglai kan huan te saw hlo kan thlawh dun thinna te kha a nia, Ruata, i tel lo chuan feh pawh ka duh tawh dawn em ni? Aw, khung Chawngte lui te khu Ruata hlim Ruata hlim taka len kan den dun na kha a ni si a. Ruata hlim taka len kan dun den dun na kha a ni si a ni asin. Mahse tunah chuan tunge ka denpui tak ang? Ruata, ka va han ngai tak che em? a ti a, a tap zawih zawih mai a. Tlai lam darli vel chuan Sona pawhin in chu a lo thleng ve ta a, a nu leh pa te chu hnathawkin an lo chhuak bo va. A nau Tara-in innghakin rawng a lo bawl a, a u Sona an hmuh chuan a rawn kuah chawt mai a, Ka u, i dam na nge? I va cher ve? a ti a, a en vawng vawng mai a. A mit te chu a tahna ah a vuiin a sen ram mai a, Sona chu a tap leh ta a. Tara, ka hmau ngeih ber Ruata chu a thi tawh. Shanti Bahini hovin an kap hlum tawh. Tara, Ruata tel lo chuan dam pawh ka peih bik tawh lo, a ti a, Tara kuah chung chuan a tap zawih zawih mai a. Tara chuan, Ka u, engtikah nge Ruata chu an kah hlum? a ti a. Sona chuan, Kar khat zet chu a liam tawh ang. A ni ka hre tawh lo, a ti a. Tara kuah chung chuan a tap zawih zawih mai a. Tara chu a nui ta a. Sona chuan, Tara, engati nge i nuih? Ruata thi chu pawi i va ti lo ve. Ka duh ber leh ka hmangaih ber a ni sin. Min tuarpui awm tak i nia, engah nge i nuih theih? a han ti a. Tara chu a la nui har har mai a. Sona chuan, Tara i sual em mai, ka room ah ka luhsan daih dawn che, a biak pawh min rawn be tawh suh, ka hmangaih ber thi pawh min tuarpui si lo a ti a, a room ah luh an tum chu Tara chuan a han dawm bet a, ka u Ruata chu a thi lo a ti ta a, Sona chuan Tara chu han en a, Tara dawt i sawi, engah nge min fiam a, min tih der a ti a, Tara samah chuan a hnuk nawk nawk mai a, Tara chu a ṭe chul mai a, ka u min thlah rawh, dawt ka sawi lo. Tunah pawh i duh chuan i hmu thei ang. Sawtah Chawngte El Bangla a thleng alawm. A han ti chu Sona chuan Tara sam chu a thlah ta a. Tara ka nau bawihte i ti tak tak em ni? a han ti a. Tara chuan, Aw ka u, ka ti tak tak. Dawt ka sawi lo. Lo ngaithla rawh kan hrilh ang che. Shanti Baheni helhovin Ruata kahhlum an tuma an hruai kha an hotupa te nen panga an nih kha U Ruata'n min hrilh vek alawm. Lo ngaithla rawh. An zinga pakhat U Ruata hnunga kal AK 47 keng khan U Ruata silai a chuh U Ruata a silai a chhut an tum kha a tlu palh a, a silai pawh a tlukna lamah a sawh puak a. Chutih lai chuan U Ruata chu a han che ta a ni. Chu silai tipuaktu chu na tawkin a khabe ah a han pet a, chutah rang zetin midang pali hote chu a bawh phei a. Ani U Ruata lah a palianin a chak si. Asia khawmualpuia boxing champion lo ni bawk nen a han nek ta chu an let phawk phawk mai a. U Ruata chuan an silai pakhat AK 47 chu a la a, Mizoram lam panin a rawn tlan haw ta vang vang mai a ni. Kan veng a lo thlen hian U Ruata chu a chau hle mai a, a khua sik nasa hle bawk a. Kan inah hahchawl tura kan tih pawhin a duh lo va, sawtah Chawngte elah thlen a duh tlat a, a chhan chu ama sawi danin amah thah tumtu ten an rawn um zui thei a, Chawngte si-ah chuan chakma an tam a, an intan ṭham thei a, chuvangin a him lo thei a, Chawngte elah Mizo awmna awm a him zawk a a rin vang a ni. Tichuan Bangla-ah chuan kan va hruai a, a khawsik lah chu a sang em em a, nurse te kan kohsak a, ka awmpui chawt mai a, drip te an khai a, tin Mizo police in chhun zan zawmin an veng bawk a, ani lah India ram milar a lo ni a, tin Shanti ho khan lo that tak tak ta se a pawi thui thei viau ang, India sorkar laipui beng a thlen vaih chuan eng anga nasain nge action an lak ang pawh sawi phak a ni lo, an mit chhuan tawlawl India ram ti hming tha tu a nia, aw le sawi zawm ta zel ila, a dam loh nasat chhung zawng chuan ka awmpui chawt mai a, A tawng vai nasa thin khawp mai. I hming a lam reng mai a, Sona nang lo chu tumah hmangaih dang ka nei lo. Sona bawihte ka ngai em em che asin a ti reng mai a. Tunah chuan U Ruata pawh a khawsik pawhin a thlah tawh a, a taksa chau vel mai a ni tawh ber a. Nichin lawkah a awmna IB atangin ka lo hawng a ni. Ka u U Ruata chu thi lo a han ti leh a. Sona chuan Tara chu a han pawm a, Tara, a va nuam ve le, ka va han lawm tak em, a ti a, lawm avangin a tap hawm hawm mai a. Sona chu a inbual fai a, duh tawka nalhin a han inchei a, pawnfen fual hnak mai fengin pheikhawk hi artui sang zah mai a bun a, kawr nalh tak mai nen a han induang a, makeup tlem hmangin a hmui chu a chei sen hlar mai a. Chawngte B, Chawngte LIB a va thleng chu MAP pakhat silai nen a lo duty a, Sona chuan nui chungin nui saiin, Ruata ka hmu thei ngem? A thian Sona ka ni a, a han ti a. MAP chuan, E nang hi Sona mawi ni a, a hming i hming a lam ngun teh asin, va hmu rawh VIP room ah khan a awm kha, nichin lawk pawh khan thingpui ka va pe a, a muhil lovin ka hria, a lo ti a. Sona chuan Kawngka chu dim tein a han hawng a, Ruata chu a pan phei ta a. Sona thuamah thuamah Ruata a lo hawi phei a, E Sona, nang i ni maw? a lo ti a. Sona chuan nui chungin, Ruata, shhh! a ti a, a kut zung chal chuan a hmui a khawih a, Ruata chu a rawn kuah a, Ruata, dama ka han hmu leh che hi ka va han lawm em? Ruata, inthen tawh lovang aw. Tumah mah in tih tauh awih tawh lovah. Ruata, ka duh ber che, ka hmangaih ber che. I ta ka ni e, a han ti ta hnap mai a, inhmangaih leh induh takin an inkuah ta veng veng mai a ni. Ruata chuan police duty chu a ko lut a, Hotel atangin mi pahnih tan chaw min chahsak ta che, hei ka thian nen hian chaw kan ei ange, a ti a. Sona nena chaw an han ei kham hnu chuan an han titi dun leh a, sawi tur an ngah dun bawk a, tawng an inchuh a ni ber mai. Ruata chuan, Sona, zan in atang hian ka nupui i ni dawn a ni, i kal ka remti dawn tawh lo. Chu chu i rem ti em? a han ti a, Sona chu a nui har har a. Ruata, engtik lai pawhin i nupui nih chu ka duhin ka chak ber a ni lawm. Zan in atanga i nupui nih awmzia chu eng nge ni? Min ru dawn tihna em ni? nui chungin a han ti a. Ruata chuan, Ruk pawh a ni chuang dawn em ni? Ti hian i lo riak ve nghal anga nupa kan ni nghal mai dawn alawm a han ti a. Sona chu nui har har a. Ruata, a awlsam viau tak ang a, mahse inneih dawn tho chuan mawi hnai taka inneih a va tha ve. Kristian kan ni a, dan khatnain mawi taka innei thei kan ni a, chu chu han bawhkan i duh em ni? Chutiang chu duh ila tun hma Calcutta Christmas kan hman dun lai te pawh khan a theih daih tawh a ni lo em ni? Ruata inngaihtuah chiang teh, nakinah i inchhir leh palh ange. Ka nu leh pa bia la, engmah remtih lohna an nei lovang. Ka pa hi Kohhran upa chakma zingah a ni a, kei a fanu hian dan khatna pawh lo tling lo lo tling lo ta ila, ka pa hming a chhe hle dawn a, keini lah chuti bawk, ka remruat ang zawk hian i kal mai ang hmiang a han ti a, Ruat Ruata chu a nui ta hawk hawk a, Sawna ka fiam thu mai mai a nih kha, naktuk lamah i pa chu ka bia ang e, palai hran pawh tir lovin keimah ka rawn inpalai mai ang e, engkim tifela haw ka duh a ni, thil a fel hma chuan ka haw lovang, kan inkar boruak hi a alh leh phat mai thin sia, a ti a. Sona chuan, Ruata, tumah intih tauh chin tawh lovah ka tih kha, thil eng emaw a awm pawhin sawifiahna hun inpek zelah ka tih kha, a han ti a. Ruata chuan, Engmah sawi set set lovin Sona chu a kuah lawk a, a biangah val kawng khawpin a'n seh sak a, Sona chu a ṭe ṭhawt mai a. Ruata, engtin nge khatia min seh? a han ti a. Ruata chu a nui ta a, Sona, sawifiahna chance min pe thei em? a han ti a, Sona chuan, Eng nge ni? a han ti a. Ruata chuan, Sona, i duhawmin i hmel a tha sia, i biang a no bawk sia, ka seh chak em a, ka seh mai a ni, a han ti chu Sona chuan Ruata chu a chum awk awk mai a. Sona chuan Ruata chu a inkuah a, Ka Asian Boxing Champion hi ka duh a nia, tih pahin Ruata biang chu val kawng khawpin a inseh ve a, an han in en dun a, an nui dun hawk hawk mai a. Zan lamah chuan Sona nu leh pa leh Tara te hovin Ruata chu an rawn kan a, Ruata chuan, E ka pu, in lo leng a ni maw? Ka dam tawh alawm, hei Sona nen hian thil plan kan nei a, naktuk zingah ka rawn leng ang, a lo ti a. Sona pa chuan, E ni e, i lo leng dawn nia, Sona i duh leh nang chuan Ruata hi awmpui la, kha khum ruak a awm tho va, nangni pahnih chu Calcutta pawh Khum khatah in mu dun mai a ni lawm ni? Sona khan min hrilh tlatin ka hria a han ti a, Ruata chuan, I hre dik a nih chu, Sona hi Kristian tha tak a ni a, khum khatah mu dun mah ila Pathian duh loh zawngin kan awm lo a ni, kan inkawm kan inkawm dan chu thianghlim tak a ni, min hriatpuitu chu Pathian vantirh koh te an ni a han ti a, Sona pa chuan, Ruata, thu dik i sawi tih ka hria a, Ka fanu Sona chungah rilru tha tak i put avangin ka lawm hle a ni, a ti a. Zante a lo rei chuan Sawna chhungte chu an hawng ta a, Sawna erawh chuan Ruata chu a awmpui a, hlim taka titi zelin an lo muhil ve ta a. Zingah a han tho va, hmaite a han phih zawh chuan Sawna chuan, Ruata, kan in lamah kan phei dawn lawm ni? a han ti a. Ruata chuan, Sawna muangchangin mawle, thingpui te kan in phawt ang chu, a han ti a. Bangla chawkidar chu chhang leh thingpui lam turin a han tir a. Sawna chuan, Ruata, dam taka Mizoram inthleng chho leh hi ka lawmzia hi hria la chu mak i ti hial ang. I thi ta emaw ka ti a, dam bik pawh ka chak lo hman hial asin. Ka nau Tara-in i tlan chhuah dan tawi te chauhin min hrilh a, kim takin min han hrilh teh. Engtin nge khang Shanti ho lakah khan i tlan chhuah theih a, an silai te i lak dan a han ti a. Ruata chuan, Sawna, khati maia thih kha ka tum lo reng reng a, chet ve kha chu ka tum sa, ka tum sa a nia, han thihsan che kha ka lo ka tum lo bur mai a ni. Rin aiin han chetna hun remchang kha a lo awm hma ta zel nen a vanneih thlak hle a ni. Khatia a silai a tluk pah a an tih puah chiah khan ka che ve nghal a, a lu ah kan pet chiah mai a, midang pali ho kha rang zetin kan zuan phei a, min kah hman hmain ka tuk thlu vek a, tichuan an silai pakhat AK 47 ka la a, ka tlan nghal ta a ni. An thiante dangin rawn puih vat kha ka ring bawk nen, han kalsan che kha ka hreh hle rualin nang chu an chipui i nia, i ngaihtuah awm lovang chu ka ti a, ka tlan ta vang vang mai a. Darkar thum hnu chuan muangchangin ka kal ta chauh a ni. Ram palelengah ka tei nasa teh asin, zan pawh a rem lai lai ka riak mai a. A tu khua an var chuan tawng thawm ka hria a, ka han en dek dek chuan Shanti ho min thah tumtute kha lo niin sawm rual zet an lo ni a, thawm dim tein ka relh ruk san leh ta a. Mahse rei ni lo, uifing an lo hruai niin ka hnu an rawn hmu ta zar zar mai a, ka buai hman ṭhelh a ni. Ka han ngaihtuah a, an uifing chu thahsak a ngai ni ni tih ka hria a, engtinge ka tih ang tih ka han ngaihtuah a. Ka naupan laia ka pu te veng ka zin tum a, ka pu nen sakuh kar kan kam dun lai te kha ka hre chhuak a. Ui tihhlum nan chuan kar ka siam ta a, thingtuai lian ṭelh ṭawlh chu kar ngul a hemtu ah kan hmang a. Mau bul chang ka zum var bawk a, chu chu a thalah ka hmang ta a. Ka kal da hnu uin ka rim a rawn chhuina ngei turah ka kam a, a piah leh deuhah a dang ka kam leh bawk a. Tichuan a piah fe a, tlangah chuan ka lawn chho ta a. Ka han leh khawi chu min rawn umtute thawm pawh ka hria a, an lo hnai hle tawh a. Chutah a nui fing chu ka kalkam chuan a chhun ta ni ngei tur a ni. An be leuh tuar a, an ṭe ta vawng vawng a. Thawm a dai ta a, kei pawh ka hah tawh nen, chaw ei lo nen ka thu chawl a, an uisa thiam tel lo pawhin min um an la tum leh aniang chu an lo kal leh ta zel a. Ka car kam pakhat chuan an zinga pakhat chu a hem leh ta ni ngei tur a ni, han ṭe leh han ṭe tuar thawm leh au rawng rawng thawm a han awm leh a, kei chu muang changin tlang chu lawn liamin ka kal leh ta zel a. Ruam ka zuk thlen chuan mau lian deuh ka sat a, Tara khan buhfai no thum min pai tir a, chu chu mau theiin ka chhum a, chi nen ka ei a. Chaw ka eikham chuan min rawn um tute thawm ka hre leh ta a, AK 47 ka lak sak kha ka la hum reng a, a tul chuan hman pawh ka hreh tawh lo a ni. Ka kal leh ta a, anniin ka hnu an rawn chhui zel a, an peih hle mai a, min chhuah mai an tum lo hle a ni. Awle heti a nih chuan kan che ve teh ang tiin mau ka zum teuh mai a, khawthlang hnim karah, kawngthlang hnim karah lang lovin ka phun fur mai a, a piah lawkah chuan min umtute chu ka lo chang ta a, an rawn lang ta ṭham ṭham mai. Pasarih lai an lo la ni a, ka mau zum phunna zawn an lo thleng chu an lu chung zawnah AK 47 chuan kan phuh ta a, kawngthlang lamah position la a, an han bawk thla chuan mau zum phun kha an zuk bawh thla a, an ṭe nuaih nuaih mai a. Ka kalsan ta a, min rawn um leh tawh lo, an sim viau aniang, an reh vang vang mai an tih chu Sona chuan Ruata i lo pa rep rep hle mai, a tih dan dan pawh i lo hriat chu, kar kam dan te i lo hria chu i van nei anih chu, a nui fing kha that lo la chu an chhuiin an hmu ngei dawn che a, silai keng chu ti zo zai chu nangmah ringawt chuan an deh khirh dawn nen, mahse chu a umtute ho chu i lo ching hneh hle lawm, Dam taka kan hmu leh che hi ka lawm teh asin. I thi daih tawh ah ka ngai a, i tel lo chuan khawvela dam bik pawh ka duh lo asin. Mahse khuanu venin dam tein kan inhmu leh ta a, A lawmawm hle a ni, a han ti a, Ruata chu a han kuah a. Bungalow chawkidarin thingpui leh chhang a rawn dah a. Ruata leh Sona chuan an han in a, chutah Sona in lamah an phei ta a. Sona nu leh pa pawh an lo awm a, Ruata chuan, E, in awm maw ka pu? Nimina ka sawi tawh ang khan ka be duh che a ni. Sona nen kan chungchang thu ah a han ti a. Sona chuan Ruata chu a en a, a nui var var a. Sona pa chuan, Ruata ti rawh, ka room, kan room ah inkawm ila, Sona nu pawh tel ve rawh se aw, a ti a, room ah an lut ho ta a. Ruata chuan Sona a neih duh thu an sawi chuan Sona nu leh pa chuan, E, a neitu turin a duh chuan keini chuan kan hnial lo ve, tiin Sona chu an han ko lut ve a. Sona chuan pa chuan, Sona hei Ruata hian neiah che min rawn dil a, in lo suih dun tawh pawh a ni thei a, nangma remtihna pawh i tawngka ngei atanga hriat kan duh a ni, a han ti a. Sona chuan, Ka pa nangnin in remtih chuan ka lawm khawp ang, Ruata nen hian a hma thiang bera inneih kan duh a ni. Tin, kei pawh in BA te ka lo zo ve dawn ta a ni a, theihtawpa rawn puih cheu ka tum ang. Ruata nen kan rawn hre reng dawn cheu a ni. Nizan lamah chungte pawh chu kan sawi dun vek tawh a, a han ti a. Sona nu leh pa chuan, E, a lawmawm e. Ruata, Sona inrem a ti bawk a, in innei ngei tur alawm. A hun leh ni te pawh in pahnih a kutah kan dah ang e. Nangnin a hun leh ni chu ruat ro a ti ta a. Ruata chuan, Ka pu chu ti a nih chuan tun thla tawp lam hi lam ni 20 May thla hi ka lo rawt deuh asin, chu chu rem ti mai rawh. Tin, ni 10 vel hian Sona leh a thian tur te nen lo zin phei ula, mo thawmhnaw tur te pawh kan lei anga, hei tin hei mahni ka rawn inpalai chawp mai a nia, min hrethiam ang chu ka ti mai a, Mizo danin kan innei dawn a ni a, a man pawh 400 leh thut phah cheng 20 tichuan 420 a ni mai dawn lawm ni a han ti a, an nui dar dar a, Sona pa chuan Ruata Mizo dana in inneih chu a tha a ni, mahse Sona hi a sipisial riau mai a, a man chu 1020 a ni ang, chu chu nang pawhin hnial lovang che, Sona man hi chu nula dang ai chuan a to ṭalh ang a han ti a, a nui deuh sak a. Ruata hmel chu Sona chuan chiang deuh maiin a lo en kal mai bawk a. Ruata chuan a rilruin Sona man thuah man thuah chuan tih tak takah chuan cheng nuaih khat pawh ni se tlanchhiat a tum lo reng reng a, a la man lutuk thovin a hria a ni. Ruata chuan, Awle ka pu, Sona man tura i ruat pawh chu ka pawm thlap e. Chuti chu kan inneih ni tura kan ruat May ni 20 chu ka nu leh pa te ka va phone ang a, an lo remtih ve ngei ka beisei. Lehkha te lo tar se, tin Sona hi May ni 18 velah hian a thlahna buatsaih lo rawt ta ula, bawng kel emaw lawi te pawh khatiang vel tur atan ruai han buatsaih nan 4000 vel ka tumsak dawn cheu a nia. Ropui takin kan tih ang chu. Bus te ka rawn hire ang a, nangni chhung leh laina in thiante a thei thei in lo phei ve ang a, Sona nena kan inkut chhuihna ah in tel ve ngei dawn a nia, a ti a. Sona nu leh pa pawhin hnialna nei lovin ruata rawtna chu rem an ti tlang a, tichuan an inrem chu a ni ta mai a, Sona pawh a hlim hle a ni. Ruata chuan phone in a nu leh pa a va bia a, Sona a neih duh thu leh Sona nu leh pa te nena an thutlukna te a va hrilh a, May ni 20 ni a dan khatna a inneih an rawt te leh Anni pawhin rem an lo tih ve chuan lehkha pawh lo tar mai turin a hrilh a. Ruata pa chuan, E mama, nang a nei tur berin i duh chuan a tha alawm. Palai tirh pawh ngai lova nangman i lo va sawi fel thei pawh chu i ti tha hle mai. Sona kha nula fel tak leh lehkha thiam tak a ni tih kan hria a, a hmel lah kha a tha bawk si a. A nu nen pawh kan monu, kan fanu atan kan awh thu kan lo sawi fo tawh thin asin. Lehkha pawh kan lo tar ange, ka lo fiamthu ka lo fiamthu angin chakma makpa i lo ni dawn ta bawk a, Chawngteah chuan Bona an ti tuah hum reng tawh mai dawn che nih chu a rawn ti a, Ruata pa chu a nui hawk hawk a. Ruata chu Chawngte atanga haw phei chuan a nu leh pa a unaute chuan inneihna tur atana lo inbuatsaih lawk a tha e tiin in te an han singsa tan a, Ruai ropui tawka ṭheh an tum ruh hle a ni. An monu tur hi chakma nula a ni na vang vangin an chhuang ru hle a ni. A hmelṭhain a pian a nalh si, English a thiamin a hneh si a, han chhuan awm tak pawh a ni reng a. May ni 10 chuan Sona te pawh mo kawr leh pheikhawk tih ang reng lei turin Chawngte atangin an lo kal a. A pa a lo tel bawk a, Chakma house ah an rawn thleng a, Sona in Ruata a han phone a, Hello Ruata, i dam maw? Min ngai thin em? Hei kan lo thleng ta a, naktuk lam chu kan bazar ang chu maw? Zan in chu kan hah deuh tlang aniang, hma taka mut kan duh deuh va, naktuk zing chaw eikham lamah bazar turin min rawn liam lam ta che a han ti a. Ruata chuan phur fe in, Sona, ka rawn lam ngei ang che u, i rawn sawi danah zan in chu lo leng lo mai rawh i tihna a ni maw? Ka ngai thin chein hmuh che ka chak asin, mahse zan in chauh chu ka la tuar thei hram ang chu. Awle naktuk dar sawm velah motor in ka rawn lam ang che u a nih bai aw, Muttui a ti a, Sona chuan nui har har pahin Ruata Muttui mang tha a rawn ti ve a, phone chu an dah ta a. A tuk dar sawmah chuan Ruata leh Sonai te chu bazar turin an zuk A tuk dar sawm chuan Ruata chuan Sona te chu bazar turin a zuk lam a, Sona inneih kawr tur te, pheikhawk tur te an han lei a, a thian tur pawh chutiang bawkin an han lei sak leh a, a vel khim tur leh a thiannu khim tur tih ang reng bakah an inneih zungbun tur atan rangkachak an order a, chu chu an han tih zawh chuan Ruata te in lamah an phei ta a. Zanriah pawh ei nghal turin Ruata nu ten an lo sawm bawk a, anni chuan an remti a. Sangzeli, Ruati nau chuan Sona te thian dun leh a pa te chu an han kawm a, Mizo tawng an pai miah lo te chu mak an ti hle a, Ruata nu leh pa te pawhin mak an ti a, an en leh vang vang mai thin a ni. Sona te pawh a tuk lam chuan Chawngte lamah an haw phei leh ta a, ruai ṭhehna tur atan a lo sawi lawk angin Ruata chuan Sona pa chu cheng singli a pe a, ni 70 May-ah anni pawh bus te hire-in an rawn phei dawn a ni. May ni 17 chuan bus pakhat leh car pakhat, gypsy pakhat nen Chawngte an thleng phei a, Ruata Chawngte LIB ah an thleng a, Sona te in lamah Ruata leh Zosanga te chu car nen an leng phei ta a, Sona te pawh an lo inpuah chah nasa hle a, an kawtah silpawlin an lo zar a, a tuka an talh tur lawi chal lian zet leh kel pali vel ar tam tawk nen an lo dah dul mai a. Ruata leh Zosanga te lo kal Sona in a lo hmuh chuan, E, in lo thleng tawh maw? Zosang kan va inhmu khat ve, i thi tawh emaw ka ti mai asin a lo ti a. Ruata hnenah chuan, Ruata, in rawn tluang maw? I pa lo tel ve em? a han ti a. Ruata chuan, Aw, ka pa pawh lo tel ve e. Sangzeli pawh sawtah Chawngte LIB ah kan thleng a, rawng an lo bawl a, buhfai leh chawhmeh te kan rawn inring nghal vek a ni, a ti a. Sona chuan, Aw, helamah pawh chaw lam chu kan lo buatsaih vek tho alawm. Chutia rawn intihbuai vak a ngai hleinem, a lo ti a. Zosanga chuan Sona chu a en vang vang mai a, Calcutta-a an inhmelhriat tan tirh lai te leh eng hnam nge a nih a sawi duh loh lai te, English hlira an inbiak thin lai te, mahse tunah Sona chuan Mizo tawng pai miah lova thu a sawi thei te, mak tiin a ngaihtuah nauh nauh a, a hmel lah hi a tha tawlh tawlhin a hria a, a thianpa Ruata chu vannei a ti hle a ni. Ni 18 ni chuan Sona pasal nei tur thlahna ruai lawi leh kel leh ar an talh teuh mai a, chakma pa ho leh tlangval ho an vir vut vut mai a, nula ho leh Tara hovin hovin a khat tawkin thingpui an sem reng bawk a. Thutthleng seiah Ruata leh Sona chu an thiante ve ve kar chein an thu a, mopa tur leh monu tur chu an inhmeh dunin an hmeltha dun hle mai si a, mite pawhin inhmeh dun an tiin hmuhnawm an ti hle a ni. Sona hi chakma hruaitu hote, an tlangval hote pawhin an ui hle a ni. Chawngte si timawitu pangpar mawi tak chuan khiang awiin Zawl khawpui lam a pansan dawn ta si a, tlangval ho pawh an ngui ruaiin a hriat a, Sona thlahna ruai pawh a ropui mup mup hle a ni. Ni 19 zingah Chawngte chhuahsanin Aizawl thlen ngei tumin an vung chhuak leh ta thung a, Sona chu a nu leh pa, a nau Tara ten an zui a, Sona thiante eng emaw zat an tel bawk a, tluang takin zan dar riat ah Aizawl an lo thleng a. Ruata chhungten zanriah an lo buatsaih a, an han ei kham hnu chuan an lo buk lawk sa diam tawh Chakma House lamah an liam thla ta a. A tuk chu Ruata leh Sona ten tiam tlat e an tih ni tur a ni ta mai si. May ni 20 ni chhuak chu a tha hle mai a, dar 11 chuan inneih dar a ri vu vu tawh mai a, Ruata te in lamah chuan fatu ho an vir vut vut mai a, tlai dar thum velah ruai peih hman ngei an tum a ni. An inneih hun dar 11 leh chanve chuan Sona pawh mokawr nen a pa inbiak inchhungah a rawn hruai lut tawh a. Inneihna rawn hmanpuitu then then leh rual te pawh biakinah chuan an khat hmur mai a, inneihna pastor in an hmanpui a, an in a inneih tir zawh chuan Ruata te in lamah car var nen an phei leh ta a, mipuiin hnung lamah an rawn zui monu hmelthat zia thu hlir chu pa ho titi a ni a, heti khawpa nula hmeltha hi chu chakma engmaw tuikuk emaw kachari a ni emaw kei chu ka duh hrim hrim ti tawk lah bo lo. Ruata te in an han thlen chuan Ruata leh Sawna chu an han thu dun a, an sir ve ve a, an inneihna an thiante ve ve an thu bawk a. Hun serh tawi te an han nei a, fuihna thu te an han sawi leh a, Ruata pa in thenrual tha te chungah lawmthu tlem a sawi ve bawk a. Chairman chuan Sawna pa chu thusawi turin a han sawm ve ta a. Sawna pa chu a lo ding a, Mizo tawnga thiam dan chu mak tih a ni phawt a. A thu rawn sawi zel chuan mak tih a hlawh ta deuh deuh a, an hawi phawk hru mai a ni. Sawna pa chuan ti hian thu a han sawi a, Awle, vawiinah hian i neihna hmang tura mi heti zo zai in lo kal khawm hi ropui ka ti hle mai. Vawiina lo kal zawng te hmaah leh Ruata leh a nu leh pa a unaute hmaah hian sawi tur ka nei a ni. Hei hi Sawna nena kan thuruk a nia, kan nu pawhin ka remtihna lo chuan a sawi chhuak tur a ni lo. Kei chauh hian a hun ka tihah leh tul ka tih hunah ka sawi chhuak thei dawn a ni. Hei hi Sawna kum sarih a nih laia kan thutiam a ni. Awle, chu thu chu hei hi a ni. Tunah hian Sawna, Ruata hian Chakma nula nupuiah a nei a ni in ti vek a. Sawna hi Chakma nula ah in ngai vek a ni. Ruata hian Chakma nula nupuiah a nei lova, Mizo nula Sailo thlah ngat a nei a ni tih ka puang e a han ti chu Mo lawmtu ho chu an thum huk mai a. Sawna chu an han en a, a lo nui var var mai a, mipui ho lah an phawk nasa. Awle kan sawi zel ange, kei chu chakma tlangval ka ni a, ka nu leh pa ten lehkha thiam turin min duh a, harsa tak chungin Chawngte Mizo sikulah pawl ruk ka pass ve a, Lungleh High School zawm turin ka thawk chhuak ve rawih mai a, sum leh pai engmah ka nei lova, ka tha chu ka neih chhun a ni mai. Mi ina awmin a theih ang angin ka pui a, lehkha min zir chhun chhunzawm tir thei a an awm an awm dah lawm maw ka ti deuh a ni. Mahse ka awmna ka zawng a, mahse awmna ka zawng a ka hmu ta mang mang lo va, ka beidawng chu Chawngte ah ka let leh mai dawn emaw ni chu aw ka tih laiin pa pakhat hian min rawn be ta a, Nang chu tlak chak ma tlangval i ni maw? Enge Lungleiah te i rawn ti min ti a, kei chuan Paul sarih zirzawm ka duh thu te ka hrilh chuan chu pa chuan E tlangval ka inah lo awm rawh, a tul tulah min pui ve anga lehkha pawh a theih ang ang thleng thleng chu kan inzirtir ang chu, mahse Kristian a inpek a ngai ang min ti a, kei chuan ka pu min awmpui theih chuan ka lawm hle ang, mahse Kristian a inpek tih lam kha chu min la hrilhfiah chhawm zel anga A tha ka tih chuan ka inpe ang chu, a thu hriat phawt hma inpek chuan awmzia a nei vak chuang dawn em ni ka ti a, ani pawh chuan a ni khawp mai, Pathian thu ka hrilh thin ang che nga, tha leh dik i tih chuan kan sakhua chu i la zawm ve dawn nia min ti ta a. Tichuan an inah ka awm a, Pawl kua ka pass a, Pawl sawm ka han zir tan a, ka awmna te chuan fanu pakhat chiah an nei a, Pawl sawm Ka zir kum hian a fanu chu kum sarih mi a ni a, pawl thum a zir tan ve a, hetih lai hian kei pawh pian tharna neiin Kristian ka ni ve tawh a. Nikhat chu ka awmna nu leh pa chu Aizawl kal tumin truck ah an chuang a, an fanu teh reuh te nen chuan in kan nghak dawn a ni. Mahse rei lo te ah thut thin thawng tak maiin min rawn deng ta a, ka awmna te nupa chuanna motor chu Hrangchal kawn piah lawkah accident a tawk ta a, an pa pawh a na hle mai a. Damdawi inah an dah nghal a, an nu erawh chu vanduai thlak tak maiin a hmunah a boral nghal a. He thu ka hriat veleh damdawi inah ka tlan nghal a, ka awmna pa chuan min hmuh veleh, E lo kal hnai teh, hei ka dam chhuak zo dawn lo tih ka hria a, thu min tiam turin ka duh che, kei pawhin ka theih pa tawpin lehkha i zir theih nan ka pui che a, mahse tunah chuan ka pui thei dawn ta lo che a ni. Ka fanu hi BA thleng a zir a, BA a pass theih nan lo enkawl i tiam thei em? Tunah engmah pawisa hnutchhiah tur che ka nei lova, mahse kan inhmun saw hralh la, chu chu dakah dah la, ka fanu lehkha zir nan a tul angin la chhuak ang che. Kan bungrel leh bungbel zawng zawng saw chu nangmah nei ang che. Tin ka hrilh thin tawh che angin khawthlang lam atanga lo pem kan ni a, kan hnam chu sai lo kan ni a, lal thlah kan ni. Lungleiah hian kan zawng lem lo bawk a, leina hnai kan nei lo. Nang hi ka leina neih chhun chu i nia, ka fanu hi i fanu angin lo enkawl ang che a han ti a. Kei chuan, Ka pu, I fanu hi keima fanu anga lo enkawl ka tiam e, min hriatpuitu-ah Pathian ni rawh se. Nula nungchang mawi tak, Pathian ṭih mi ni tur leh BA pass ngei turin ka lo enkawl ang. Engmah hlauthawng suh ka ti a, ka pu pawh chu a nui sak a, a chat thla ve ta a ni. Tichuan ka awmna pa in a sawi angin an bungbel leh bungrua te chu ka khawm a, an in leh a hmun pawh ka han zuar a, singli laiin ka hralh thei a, dakah ka dah nghal hmiah a, kei chu lehkha zir zawm zir zawm ngaihna awm ta hek lo. Chawngte lamah hmeichhe naupang te te nen chuan kan chhuk thla ta a, chu naupang chu ka fanu ka ti ang che anga nang pawhin ka pa min ti ang che, chutilo chu chakma ka chipui zingah i awm dawn a thiante i kawm ve anga an chipui i ni lo tih an hriat chuan i tan harsatna a awm ange ka ti a, chu Mizo hmeichhe naupang chu a hmingah kan chakma hmingin Sona tiin ka phuah ta a, mahse a hming hmaa SS kan dah zel a, SS Sona tiin sikulah pawh kan ziah tir zel a, SS tih awmzia chu Sainguri Sailo tihna a ni. Chuvangin Sona hi chakma ni lovin Sailo a ni tih vawiinah hian ka puang e an tih chu an thum huk mai a, an thu hriat chuan a bar a kheih nge an ri mur mur mai ni. Ruata chuan Sona chu an kuah a, Sona ka va han lei natin ka va han khawngaih tak che em a ti vawng vawng mai a. Ruata leh Sona chu nupa hlim tak niin an indang ve ta a. Ruata chuan Sona, i Mizo hming hi chuan ka ko dawn chuang lo che. Kan inhmuh tirh leh kan inhriat tirh a i hming Sona tih kha ka tan chuan a hlu ber a ni. Sona rangka chak i ka tan chuan i ni reng dawn a ni, a ti a. Sona chuan nui chungin Ruata chu an kuah a, Ka Asian Boxing Champion i chungah ka lawm e, tih pahin a bengah a seh nar nar a, hlim takin an nui dun hawk hawk a. Ruata leh Sona chu nupa hlim tak niin an hunte an hmang dun a, duat taka lo enkawltu, mahni fanu ang maia lo chhawm lo chhawmdawltu chakma tlangval, tuna Tara pa Chawngte sia chakma Kristian zinga Kohhran upa chu Ruata leh Sona chuan an theihnghilh ngai lo. Harsatna eng pawhin neih chuan rawn sawi zel rawh u tiin Ruata te nupa chuan an bul tan nan leh Tara te unauin lehkha an zir zawm leh theih nan nuaih khat cheng nuaih khat an pe a. Tara nu leh pa pawh an lawm em em mai a. Sona chungah theih tawp kan lo chhuah chu Pathianin van tukverh hawngin a malsawmna min vur let ve ta a nih hi an ti a ni. Ruata leh Sona chu nupa lungrual tak leh hlim thei tak an ni a, zan lamah lah an varanda ah te thuin zan thla eng leh arsi te thlir dunin an titi malh malh thin a. Zan thla eng chuan Sona hmel duhawm tak chu a chhun paw phak mai a. Ruata chuan, Sona, chakma zingah i tal rei bawk a, tangkawng sa te i chak thin viau lo maw? Kolkata a ka kal hun chuan tangkawng man a khawl a awm leh awm loh ka rawn zawt ange a han ti fiam thu a. Sona chuan Ruata i sual lutuk, chutiang a awm lo a ti a, nui hawk hawk a. Chutia Sona hlim taka a nui chu duhawmna hlirin a khatin Ruata chuan a hria. Duat takin a han kuah vang vang a, Sona, I agape you a ti a. Sona chuan Ruata, I I agape you too a han ti ve sap a, a tawp ta.